thasik alo nia hriat tur poimok hote anga lang ve deuh si ma se poimok bok si kan soilok teang hei tuna sawa kan hmu hi buar chawm ania vai buar chawm ti te poin an soya thasika hianin Mizoram a hian an local thina kan hmu tam viau maya he case te hi kan dong tam ang renga kan hmu tam ang reng khop maya sawa moi ang reng takania mei bul ani lova mei toy te ania ti chon sawa thau ing eng deuh mai ania angam viau thin boka ti chuanin mi ina tholu nel hi aching khop maya chuta chuanin lo mana lo ti hlum tamai te po anom thina amaro chu hei video then khat ka ron tar lan na kan huang hian mingil nei te chuanin alo lu poin an lo mana an chhuwa zalen le mai thina chu kan ti dan tur po ni selangin a tha in ka sia etia mi ina lo thok lut hei kan lo mana ti a ron report kan don hi atam reu riau maya chu wang chuanin he buar chawm hu det pi ta ania sawa te hi angamin mi na alut lu aching riau ni in alanga chu wang chuan hetiang lo tong kan om ani poin thatakin engemaw hliam le har satna nei ani lem lo chuan chhuwa le mai thin tur ani ti kha kan han soi du ani sawa duam le sawangai na tom ve reuh tak ania chu wang chuan tu poin kan lo tong ani poin kan lo hmu ani poin ngil nei na lo lan tirin nge ne lo ti hlum mai lova asa te lo ei mai lova lo chhuwa zalen le zel thin turin he video toy te mang hianin kan ngen du chawani thasika hian ka soi tak ang khan an lo lang tam ve rewa aizola te le hmun dang dang Mizoram chu hmun dang dang a po hmu tur an tam ve khop mai chu wang chuan an chunga ngil nei na lo lan tira lo hum hal tu lo ni thau turin thlir tu te kan som du tak meu chawani le nungcha ramngo hum hal turin thei to i chhuwa zel ang u khai